Ka video lo clear tu zong zong te in sava in che bai ka lo buk ve ka cheu tun chuma chuan Ramhuai pai Naupang lal i suan ati dam dan chan chin kha kan lo ngai thadon ani lal i swale azir tir than bik pathum petera jakopale johana te chu chongchai turin tlanga an kala chu tlanga chuan lal i swa mel chu lo dang lamin ni angmain alo engta a akyanga chuan shwai turo puimo sia le zol nei mingthang eliza an loading ve boka chutiang thil mak tak lo thlengta chu i swa zir tir te chuan nuam an ti emema petera phei chuan bok te pathum kho aro thial ani ring tu nun hi anuam ringot uma kal tur ani lo awangin i swale azir tir te po chu mel dang lam na tlanga chuan engemaw chen an om hnu chuan an thian te omna a chuan an kir le ta ani tlanga an thang hlan chuan an thian te tlanga kal ve lo te chu mi puitam takin an lo bor loi loia le khaziak tu te nen an lo in hnial buai noi noi chuni in lal i swale a thian te pathum an zu thlen chuan mi pui chuan an lo bora i swa chuan azir tir te hnena chuan heng ho nen hian eng thuwa nge in lo in hnial ti in azota zirtir te tan chuan chu zo na chu chhana chak om lo kher mai an nep zia le rinna an tlak cham zia anin puang ani lek fangdon si a an chan mai lo awangin mi puisinga changin papakhat aron pe chhuaka zirtir tu kafapa Ramhuai chung theilo pai chu I hnena karon shwaya amana piangin apai thluchina achil phuan te atla a ha te achiala a khong tlat mai chin izirtir te hi no chuak turin ka ti a an thei si lo ti in an buai chan chu a soita a chu Naupang pa chu fa te ngai sakchi ani a afa pa tidam thei tur ni a rin lal I swa chu ron pan velom loma ani la chu tlanga chongchai turin a local bo dei si ama omlo ma se azirtir te po in an ti ve thei tho ringin a lo pun ve a an ni chuan an han be vengel thina Ramhuai la chuan chua atum reng reng si lova an hlo cham chiang hle mai ani lal I suan an buai chan a han sha chuan a saphat mai khale chen a lo kai shwai to te nep zia le rin tlak lo zia sha chuan chuan rin na nei lo te u eng chen nge in hnena ka omanga eng chen nge ka ngai theyang che u ama chu ka hnena ron shwai ro u ti in a hau piap piap mai ani Naupang chu an run shwaya iswa kyang alo thlen meu chuan adang zar mai a ku chunga chuan atang zodon lo ani ti a hria da wangin nasa takin Naupang chu soisa ta chiam mai ani leya apai tlu a chil phuan tla zoi soin atal ta or mai ani chutiang munwal aulu tuka an fa panat na lo chuak le ta chu anu le pa te tan phei chuan mu a she omin an fa pa chu an lainat le zwal ngutang chu ma se tuna chuan an pan ber iswa an fa panat na ang voitam taklo tidam to tu iswa chu an kyanga to a athlamwan thlak hle ama kha chuan an fa pa chu chante jinga hlim takin a han ve don china anin fiam laklo lai ti hian anat na chu alo chuak thut china mual phau takin kholaya te mi tamna hmuna te atlu fo chin an fa pa leya atal or lai po chuan I chwa chu a man mo lo hle maya Doctor indam lote annat na chanchin an zot ang devin Naupang pat ne na chuan hetianga lo omchan na hi engchen nge ni to antile te a apa chuan anopan laya ta to ni ti chuan ama ti boral turin voitam tak meya te tuya te po anam tluto china nima sela nangin engemutal iti thei chuan min khongai la min puyang che ati a omchan na rei to ema wangle azir tir te an hlo cham chian ema wangin a hlau thong ani iswan dam lo ati dam reng rengin athil ti theina entir tu ringot emo tu te emulaka tlak lumna nemo ati dam ngai lova ati dam tele an chung ten pathian ro puizia le thil ti theizia an shiata ama an rin pha theinan omjenei takin ati thina ni he Naupang po hi iswa chuan akhunga ilo ni lovin apa chu rin na omzia zirtir phut angai awangin aman mo lo ani beise sangwak ngam lova iswa ne na iti thei chuan ati awang chuan lali swa chuan I thei chuan amo ring tu tan chuan engkim ti thei ani sin ati a Naupang pa chuan rin na kunga achaklo zia a in muchianga iswa ne na in puangin a in hlan ngamta karinge karin hlel na a hian min puyang che ti in au chuak ta ni chu ngei chu tidam tu iswa thil tum ani a chu chuan a fa padam na thlen don ani chu tharau lam in tuai tharna hmun lampan chuan mi pui an lo tlan khom tup tupa chu vele chuan a hundik tak shetu iswa chuan Naupang ko chung Ramhuai bul hlo ne na chuan nang Ramhuai chung theilo le bengong thu ka pe che a chunga ta lo chuak la lut le to su ti in thu nei takin thu a pe a
chu vele Naupang lai atanga chong to ngai lo chong thei to po a an rin to lo hial Naupang chu alo au chhuaka nasataka asoi sak zo chuan Naupang chu a chhuah santa ani ama ti boy le soi sa tu berin a chhuah santa chenga Naupang chu dam ngal mia om tak thi ang der rin a om ta mitam jok phei chuan a thi ni an ti hloma iswa ero chuan akuta chela akai thawa Naupang chu alo tho ta mai ani chung thil zong zong lo thlen nu chuan thil pakhat chinfel ngai ala om thlat mai thei top chua no chua tuma lo be ve mual phau taka lo chamjir tir te chuan zo na poimo tak an neya an zo na chu chan na shat ngei an mamo ani achan chu rongla bol zel tur le chutiang thil la ma chon fo tur an ni awangin an mual phau nun to lo nan le mi te tan malsawm na an ni zwal deuh deuh theinan chutiang Ramhuai swal hne theidan chu an shat anga yani mipui hma a an mual phau na chuan ati zaka ril rushi om takin chulai bult nai in pakhata an lo in thiar fi hlim ni ngei tur ani Ramhuai lu lul zet mai not chuaka Naupang khongai thlak ati dam zo chuan iswa chu azir tir te omna ina chuan avaluta a local ti an sha chuan azir tir te chuan midang zinga chang chuan ko changin a chan na sha tan chak em enga tinge keinin kan no chwa theilo le ti chu an zo ta ni zo na poimo takani iswa an rina wangin mi chen khat chuan thil mak tak tak an ti a kan thei ve si lo engwang nge ni ta ang le chu zo na chu iswa chuan ol sam setin hetiang hi chongchai chau lo chuan engtin ma a chhuak theilo ati rin na tak taka chongchai na chuan engkim ati theya tlang te hial po ason thei ti iswa na soi alo thlen hlima khan anaw te kha rin na nei lo ti in a haungut tak na a ati dan alo la shil lo po ni ma na chumi panau pangkhongai thak tak mi tam tak omlaya mual phau taka Ramhuai na soi sakti dam chu ama le achung te tan chau ni lovin hunrei tak lal iswa lo zui to azir tir te tan po rin na konga thil poimo em anzir chwa na hun alo ni ta ani